Amarjit Chauhan hi Indian ni in hlotlin na sangjok base in England apema sabrama chuan bul an tran ve roi maya atai maboka a company bungralian thonna courier chikhat siba freight po athang chakhle Indian nulanen sinen in nein fa pani davinda le ravinda te anneya nensinu charanjit kar po an bula cheng ve bok ani kumsani pathum an lo chuan kai meu chuan asum don na chu alo lian ta hlea a company hlutna zongzong po pound million nga lai alo nita chauhan hi house le ma se a chapo lova anhoya tho ashom ngai lo ni in siba friday thok thin rajesh khular le niraj agrawal te chuan an sai mi hriat thiam na anga na an tlon lo deuh changa showman tv te hian ama chauhan a ber chu midang chok phur tu a tangin a ho berate a tang thiama kan kal thui main ka channel hi ilola subscribe lo ni chon min lo subscribe sak velok la tin i subscribe to ani point crime documentary thar alo chhuwa velea a shema saber ini theina turin notification bell kha han metle sham te khai chauhan chu mi hausa ton to mani se shon shoma a ngai lo thule annoya thokte zongzong chu chung ko khat ang maya anin du sakton thute an soya January sangni pathuma zel tang chuak lim Kenneth Reagan hian chauhan hne na chuan na aron deal vea chauhan po hian chia pek that lo wangin zel bang alo zut ve zak toa Reagan din huntur omang chu a hriat thiam pui hlea a company thok tur chuan a roi ve ngala Reagan chu driver a tangin atai ma hlea a thopui te poin an fak hle amai ro chu nun hlui chuan om lo tak alo nei ve reng mai Reagan hi kumnga kalta khan drug smuggler rui lo tol rut lo tling tak ni in tuna athona chauhana sumdona angchi bungra phurna company lian takhi alo nei ve to thina chumi mang chuan smuggling chu a beita hem zela a house le asum chevel aturu lutuka a thente phei chuan captain cash tin a minglem an vuwa sak nge chu mizo tong chuan pusum nei shonga te po tila kan sei sual om love chum khat chu London party na changkang ve taka Reagan na chu akala million le milar te chau kalphak na chin ania wangin amun om te po anin du ve de ular hloma chuta chuan Reagan na chuan thian thar a char hlau maya aming chu Belinda Bruin nin celebrity agent ani Belinda chuan party na anin hriat tirzana chuan Reagan na chu mi zedang lam tak nei ani ti a hringala achezia tang chuan lekha thiam tak ani lem lo ti hai rual ani lova amai ro chu ain chena en chuan dai kilkarami mai ani lo ti a hriat thei sum amang na ema a phung lung hlea a indu ve veilar nin a soibok Reagan chuan a hausak na han chapo puivel chu anuam ti zong tak ani thu Belinda chuan a soiboka akalna pianga briefcase a khai zia a chunga chuan sum tam tham tak poisa po a zanot mai nilovin atlang lian a ken thin thu a soibok Reagan chuan Belinda to na tang chuan awm hle theilova voiduai lo phone mangin abia komsom thum chunga hetiang taka meche a chil chu ala ton ngai lo thu a hrilnin Belinda chuan in soya ma se ani ro chuan ngai zong ena a en ve ngai lo thu a soibok amai ro chu Reagan a ve thung chuan Belinda nen anin ngai zon thu a soinin Belinda tho pui pakhat chuan a soi ve tlat adin sheda tanga ni tam aliam ma juni som pasari sangkat zakwa somkwa pariata drug smuggler hausa Reagan chu police ten an man ta chat maya number 4 kezi somni pangalai alo kol reng mai kumsom pariat lungin tang tura achung thu rel ania ma se Reagan chuan in nam noi vedang ming pasari lai apuan awangin atan hun chung ti toy sak ani zela tanga aron chuale nuwa chuan anei zong achan to wangin tunma a adin munnen chuan ain thlau ta lea apa omna intereu te a awafina khosak ahar sata hle Reagan chuan hausa omdan athiama ma se rethe omdan ala zirtel ve tlat lo asum don chu chunjom le adua ma se thu nei tu ten abung ruwa zong chu an shen sak vek to si chuta chi chuan ai thei tur zongin awak vela Indian pa angam zong tak mi hausa ton to amufu ta hlau maya a zuita ani chauhan chuan Reagan chu zel tang chuak chanpui mamo ani awangin a company a chuan alo tho tir ve maya ma se alo faroi chuan alal thu the ngatanga pai thlak tumin ruamanna alo siam ru reng ani ti asha si lo
riga na chuan a purin a hlo ta mo tia a company chu lei chhong du an om thu a hrila chohana nupui hi India ram lamin alung alen hlea tin an fate tan UK in hamara des lama zirna a thazok buk nia a hriata wangin Nancy chuan an pa chu a company chu shala vairama ho turin alo thlem fo to a chutia leidu anom chuan chohana chuan aloin ngai to tur thuin rigana chu a changa ti chuan rigana chuan a thianu celebrity agent Belindai avabia lena du thu a hrila mase Belindai chuan alorem tilova adu chu phone atanga soi mai turin atia rigana chuan chohana company siba chu lei aril ruk thu a hril tamaya chuta chuan managing director na thok turin aron som ni in Belindai chuan asoya lo turpo ron sei ngalin pound singa sangli aron tia mase afate pani private school a kaltira thildang neu neu nen lain dai zodonin ain shelova ayatam aphut lea rigana chuan singsari sangnia apun le ngala hetiang nalama hian ton hriat la neilo mase chuti zat zat te chu narphal tabik lo ni in Belindai chuan asoi na anin pekta ka wang chuan rigana po chu London atangin Belindai te khuwa England a khote takte Devon anti mai Devonshire chuan avakal wanga Belindai in awathlen chuan rigana chuan a in le avel te chu uluk takin ain thli thlaya aram vel te chu zau atilea thingkung te chu ki then adu thu te ashila a compound vel te chu sang taka hung tha a hriat thu te a hril ngal char maya a in le avel te chu nuam taka a chei sak thei tur thu hrilin ama sabera chuan tuihok luan korsiam angai poimo masak ber thu a hril boka chutia avoi khat ron kalna adu khop lo lai aron sei zat mai chu Belindai chuan mak ati khop maya ma se na petu ani miawa wangin anial lem lova angoi bo pui mai niin ain sei February tha anan chuang kai ta chohana po chuan thutluk na asiam felta riganan a company leidu ni a soida nen chuan in biak na nei adu ta February ni som pathum Valentine's Day mani chia ninga ni zinga chuan a staff te nena Stonehenge meeting poimo tak nei turin akal tur thu ashila chu a staff te nena anin mu nun ber chum alo ni tareng mai to chan ni alo in her chuaka siba staff te ho zong chu rigana chuan a ko khoma an pu berin a company chu a nena a hral thu a puang tamaya mak antikher mai ama ngein in thana thu te soidu viau ma se an chung kwa chu man mo taka India rama ho an ngai awangin tu ma po an hril man talo niin a soibok a staff te chuan an pu sum don na chu alian tham le sia chu ti te thu ta han hral chu thil thei niin an shelova mase rigana chuan athu soinem nge nan a leina document chohana ming sign na nge mai chu intira ti vak ngai na an shetalo ani khatna tang chuan rigana chuan an managing director thar Belindai chu na atho tir ngal chara an document poimo zong ching felin a boi ngal hle ani ni na chuan Belindai chu anom samlo awangin na atangin a homa a in thlen ma deu atual zolaya chuan patling pani hi swadur kengin motor atangin an lo chuak chia Belindai chuan mak atilea an ni chuan William Hornsey Peter Rees rigana thiante an ni thu an soya rigana thu pek angin tuihok luan kor an lai sak thu an soibok Belindai soidanin athin rim hlea aram ania chutia du lai thei ani lo thu te ashil niin ain soya chuti lai chuan an lo lai thuk to hle niin a soibok Amarjit Chauhana nupui Nancy U mipa Onkar Verma hi journalist niin New Zealand na thokin om ve boka ni tin anule anaw tenen chuan anin betrina anaw fatepo angai lea an mani tlozin atum lai ani amara chu February ni som panga atang chuan anaw te chung kwa chu abetlang theita der lo mai biak theilova anom tatlat mai chu mak atilea thildiglo omin asheta ti chuan anaw te chung ko chin chang lo en dik turin Metropolitan Police te abetaringot maya ti chuan police te chu chauhana te na chuan an vakala ma se an chenom ten India rama ankal ni an hriat thu an lo hril chuan ngai tha takin an hosan vele maya ma se on kar chuan apom thei tatlat lo an hena zin tura ruam manna asiam lai ania anin biak tanun ber tumpoin
India ram azin tum lam reng an sei silo India ram lampo chu an bia tu main an chin chang an lo shelo ti chuan on kara chuan police chu aring zo talova ama nge chuan chui atum ta New Zealand atangin England a thlok wanga voi khat ma ala kal lo na ania mel shet po nei lovin a chung te bo zong tur chuan a pen chuak ta top mai ani ti chuan Hounslow an ina chuan a wathleng ta a thil wa mu chu mak ati kher mai an in chu aloin kal lova chuat vela te chuan no pang ho toys chu alo let nei nuaya chokala mala naute nu te nek na te naute thom no te aloin chap dar nuai boka dokana chome siam turte aloin chop nual bok tin on kara chuan anu tong china le khaburo em mai an mule zela chu le khabu chu anu chuan kalna pianga aken thin ani sia atel lovin azin don loti asha chiang le ole anin lut lova thenom te thu soirin ngal mai hi police te che dan tur ni in ishem comment lama ron seizui ve te che ti chuan on kara chu police station a atlan ngala athil mu te chu avasoya police te chu achung te bo chung chang chu ti takzeta chui turin awangen thalea investigator te chuan rang takin ma an lata chauhana botu ka ama mununung bertu Kenneth Regan chu thu an zot fi ta ngala Regan chuan chauhana chu asum don na lama atla chelea leiba anga boxia a company chu shalwat wata an mual pholu tukmain chungkwa in vombo dai chu thabera a shet thu a shilnin police te hena chuan asoya ma se Regan thu soi chuan investigator teril ru a min zan lo forensic thiam na chuak thar mangin chauhana le Regan te phone anin biakna anan chuya an phone khenna chin chu an chui zela siba managing director thar Belindai te khua divana an chui lu ta investigator te chuan Belindai chu thu zo fi andua a ina valen an tumta Belindai soidanin chu thu a hriat vele Regan chuan aron bengala a thin ur lea police ten chauhana te chung ko bo thua ron biak che an tum dona I compound chung kha ira tir tur ni lo dule pona ilo nga kanga inin kom dona nia until suilaya nulu che an tumanga chu lo puya I buai wak mayang tin aron shil nin Belindai chuan asoi chuti lai tak chuan Regan a thian pa William Hornsian police station a kola chauhana nenanin biak zo che thu soin UK an la chuasan lo thu asoi bok nin police te chu a shila Newport Wales passport office bula in mu an tum thu te chuta chuan passport lem apek tur thu te a shila chu rem chang ala in chauhana te chung kwa chu loman turin police te chu aron hriat tir aniber ti chuan chumi hnu loka chuan Belindai chuan police lama tangin call adong velea an nu chui laya man mo taka bo zui tur thil dang poimo a oma wangin aina chuan an len man hri lo tur thu anon hriat tir lea inrin nia Regan le William ate chu Belindai te ina an kala a huan chu lai chun zom an du thu anon hrit lea Belindai po chuan alo rem ti ve mai nin ain soya kar top te ani boka a fa te chu khopui lama kalpui adua wangin an na thona po chu ain pui lem lo thu asoi thole nia investigator te chu William an chauhana nena anin mu na tur nia asoi Newport lama chuan an vakalta amuna chuan Regan le William ate po an non thleng ve ngal thuaya ti chuan an nga deuh wangwang nuwa chuan Regan chuan phone call adonga anin biak dana tang chuan thil dik lo nge ni ti a hriata ti chuan anin biak zo an thian dun chu investigator te bula chuan an ron kal hnaya tu ti hriat lo atanga phone call an don thu le police anom ti an hriat awanga an tlan bo thu an ron soinin investigator te chu an shrila an ron biak na phone chu an chuya ma se register lo alo nia an hre thei tatlat lo investigator te chuan in bumna ani an ring ta ma se in bum thluk tir an tum reng lo Belindai kom chu fu berdonin an hrelea ti chuan officer a online an bia police station an hmu du thu an hriat tir ta Regan chuan Belindai chu police ten akota athil ti an zo chuan tuihok luan kor asiam sak thu sei turin atia thil dang engma seilo turin achabok nin Belindai chuan asoi ti chuan Belindai chu police station a chuan avakalta investigator ten en chuan anin komta
thil sang sang an sei nuwa bilindai chuan police station akal ma rigana thucha akota an le lai chungchang an zo huna soidan tur a hril chu mak ati thu a soi tamaya investigator de beng aver ta hle akota an thil ti chu enge ani an han zot chianga tui hok luan kor an lai thuin a changa investigator de chu anin mel shaka an ding ta suau mai ti chuan belindai in devana chuan arang lamin an tlan pheita rigana te le lai na nu ma chu an va mutangeya ti chuan engam mu chua in beisein police tele forensic lam mithiam te chuan chulai mun chu an lai ve taringot maya film khur takin ninga chung an laya ma se an nu chuina tangkai tur engma mu chua an neilo april sangni pathum chauhana te chung ko bawa tanga thlani na bournemouth luya pa fa panin longte an khallain tuya tangin mishing aron lang chuak nol maya ti chuan thu nei tu te an hriat tir ngala ruang chu bournemouth a mithi da na anda on kara chuan an mi ruang chhar chanchin a hriat vele arang theyang berin bournemouth a chuan akal vea ti chuan chu ruang troi cheto tak chu a u pasal chauhana ani ti a hre thei ngala a mai vel chu brown tape in a in char khat veka autopsy result atanga alandanin atukhuma na taka vuak ania chumi nuwa re hlum ani chauhana ruangan mu chu lai po chuan police te chuan devon lama an le lai chu an la chol san lova ruang dang emo an nu chuina tangkai theitur an la zon chun zom zelani ti chuan thil poimo tak tak an mu chuak ta samzai te thomno them te tlereu te alo om nual mai ti chuan chu mun chu mishing in phum na mun ani ti an fin fia theita sam chu chauhana sam ani ti an fin fia tangal boka tol ta tu hian chauhana hi rong taka atha nuwa helai muna hian a phum zeta la chuak lein luya apai nin alang pa beruang an mutoa ma se midang pali naute panile anupui nensi le nensi nu te an la boutlat bilindai chona kota an thil mu chua chu mak ati hleya oi harsa ati thu asoya police tela chuan an la lai bel sau maya a in nei tu ni a shom khopang le an boy mup lai chuan kho chunga ti tur poimo anei awangin a chuaka ma se kong laka rigan le william ate chu atoka thil sei ho tur poimo tak an nei thu an hril niin asoya motora chuan lut turin an tia ma se bilindai chuan khua thil poimo ti lok tur anei thu asoya rigan ate po chuan akal chu an phalsak ve maya bilindai chuan police station lam a call ngala anni chuan an motora chuan lut mi alo turin an lo tia anin hmuna lai chu an zot ngala arang theyang berin police te chu an kal ngala ma se rigan le william ate chu an lo tlan bo mana managing director bilindai hian in nam noina anei ringem hei po comment section lama aron seizui vela rigan le william ate chu peterri satel lovin europe lama an tlan bo tadai maya risa chu ama chin ram chunga aoma arilru aha amang ang to takzet in thiam lo na lian tak aneya ma se police ne na asei chuak ngam to silo chutia rilru tot ema a om lai chuan call for the nupakhat a shet ngai po ni lo ne na a in puang taringot mai chunu chuan police ne na a shet tir ngal wata a report atanga ni sompani nuwa risa chu an manta ani miswal pathum zinga pakhat hanin puang ta chu investigator de tan chuan a thoven thlak huai ome ti chuan thu chiang jok hriat beisein an han kom ta ma se risa chuan engma a sei du tatlat lo engtin nge chawhana te chung kwa an tha khonge an ruang an da ti te chu a sei du tareng reng lo maya rigan le william omna an zo line engma a hriat lo thuin a chang tlat mai si investigator de tan ti ngai na om lo an kumpuan duty lamin an dop velo po anima na an dop chuak zo tatlat lo kartum nuwa sangman tuin lui kama ruang a char velea chu ruang troi cheto tak chu forensic lamin nancy ani ti an fin fia ngal thoi boka nancy ruang troi cheto tak chu an kara chuan mu adua a mel mang chu arap thak em awangin thunei tu te chuan au mu chu an rem tilova ma se on kara chuan anaw ruang chu muwa atop nana thla chu adu thlata an dang thei talo on kara chuan heti hun lai om dan ni soin
a mel te chu chia in a ruang te chu troi na sa to viau ma se kan nau ani na ala bo lova ka mangai na ala dai chuang lo nen si hne na chuan thu pha ka choya thei top ka chua ma se ka chan man talo che ni min ngai dam ro tin mit tuinen ka thla ta ni ati Nancy ruang an chara tanga thlani nuwa rigana chu Belgium man ania karuk nuwa William po chu a in pe ve ta ani misual pathum te chu police kuta to ma se chauhana te chung ko bo thua chuan in nam noina an nei chem chauhana le Nancy te thina chuan mo an phur nge yam ti fin fiana mu mal tak an la nei chuang lova an chunga shemna lek ko thei ala ni tlat lo police te chuan an ni patum hi mo phur tu an ni nge ani ti fin fiana tur an zon zel alangaya an thokrim le rigana in anan dapa ma se a carpet te abung ruwa zong zong te chu a tharin a lo thlak vek maya fingerprint emo an chuina tangkai thei tur engma mu chua an nei lo investigator te chuan an mi man te chu an thiam lo nge ani ti chuan hria ma se shemlovin an chua mayang ti an hlau le court ma fin fiana thatok chop chua tur an nei lo chuan chu thil thleng thei ani tlat chutia beidong taka anom lai chuan an mi man lai William fapa hi apa suitcase kengin police station a aron lang lol mai chu suitcase chu anan endika a chunga chuan A4 paper a chauhana signature chia chuan na phek engemaw zat alo ama chu ngei chu riganan siba staff te nena intir chauhanan a company a shal ani ti fin fiana ming sign ani theina chan nin alang ta chu signature chu an lama mo takin tin tam tak an sign tir ani rin ani bok investigator ten pen khatin ma an son ta shet ma se chu bak chu han kal thui wak ngai na alom chuang lo ti chuan an ti thei zong zong ti to anin hriat nuwa Bournemouth a ruang dana chauhanam moza alo la om reng maya chu moza chuan an thil chui lai chu aron chul mam ta vek mai forensic nena chauhana thomno an pek lain am moza chu an lo hnut chia reng maya chu thlainga mozat ral nuwa an mu chuak chawa anan en chianga a chunga le khapoi mo tak alo ama a case an chuina tura chuan ama chauhana ngei chuan thil poi mo tak alo hnut chia reng mai amaza chunga chuan lekha ain thlepa tuya hun rei tak ain chia to wangin a thler na sa to le ma se apoi mo lai ber alo chelo hlau chu lekha chu building society atanga lekha local nin address le ain nei tu Kenneth Regan ming chiang takin aloin ziak kal mai chauhana hun nung kha in zel din zui lok teang khonga ina wanga na apek Regan chuan bumin aina ngai sakin aumta a company chu ashal nge yani ti fin fianan aming an sign lui tira chauhana chuan theile theilovin aziaka ti chuan athidon nge nin ain sheta arwang chu char ani pallawa police ten an chui chua theina turin amo phurtu ming le address chuan na chu aweng tu te mulo lain man mo takin amoza abiluta thiturin aril ru chu ain po cha ta ani ti chuan April sangni panga khan Kenneth Regan le William Hornsey te chu chauhana te chung ko member paruk tha tu boya thiam lo chantir nin dam chunga lungin tang tura an chung thurel ania Peteris ero chauhana thina chau in nam noi nia hriat nin kumsom ni tang tura chung thurel ani Nancy nu karanjit kar ruang po char ani velea ma se naute pani thlasom pariata upa davindale karyat chawa upa ravinda ruang de chu bu chhualovin omta ani